Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. He article hi David Sailova'n ni 28 June 2021 a a ziah a ni. Thupui, Eng sawrkar nge kan mamawh? Thenkhat chuan tuna kan sawrkar hrawn hi chu kal mai mai tawh se, 2023 ah ngaihdan kan tarlang ang chu an ti bai bai a, a tam zawk ngaihdan hi eng tak ni maw? Policy zuanglawr, Zuanglawr tih hi tute emaw kah nan kan hmang lar hle mai a, party zuansan hi mi tam tak Minister thleng hian an lo awm tawh a, mimal takin policy emaw ramhruai danah emaw party kalphung tura ngaihdan an nei a, chu an ngaihdan chu an party-in a kalpui hlei thei si lo va, ngaihdan inpersan avangin an chuanna lawngpil mek atangin tlan chhuak pawl an awm thin a, an ramhruai duh danah an chuanna bus chuan an kal tum lohna lam hutah a phurh luih reng avanga chhuk ta sawi tur pawh an tam tawh hle. Thenkhat chu an mimal kan tehsakin tifuh tak tak an awm a, a then chu zuih ral ta pawh an awm. Kan tehna hian ram a la thleng ngai chuang lo. Policy zuanglawr hi mimal zuang ai chuan kan tuar zawk. Hmaan atangin la khuih thei tung oil palm ah kun hnathawktute hi policy ah min zuan lawr san nasa tawh lutuk a, a hlawkna mimal leh ramin a tel hmain sorkarin kan zuan san a, pipu atanga lo nei thang Zirtir ngai hlek lo chu bul tanna kan ti thar fo reng mai a nih hi. Mimalin policy avanga a zuan ai chuan ram hruaitute policy zuang lawr lutuk hi vawiin thlengah kan sawng nawina a ni. Kan hun tawn. RTPCR kan ti, chakai farm kan ti thul. Brandisi atangin Romia kan zuang bawk. Kut hnathawktu tana han dinchhuahna tur project Principle mumal tun thlengin kan la nei lo va, kut hnathawk kher lo pawh ram tan flagship emaw hmalakna lian tham 2023 a thlan tlin leh kan batna tur chhan chhunzawm tura dah hmuh tur a vang hle bawk. Pahos aiin Covid in traffic jam free a thlen chiang zawk a, Pahos pawh policy zuan lawrsan tur a lang. Nuai 2000 dawn kan theh thangna state sorkar pachhe takin A lo lut leh tur investment hisap hlek lova hausa sa tanpuina a hawi lek lek zawk a ni. Eng sorkar nge kan mamawh? Kan ramah hian resource chi hnih kan neih ropui chu lo neih agriculture leh zirna, education, a ni. A dang hi tih tlak a ni lo tihna a ni lo. Agriculture hi kut hnathawktute chawikan kan tih ve fo innghahna department a ni a, state kan ni atanga kum 30 liamah pawh kut hnathawktute dinhmun chu a awm lo ber pawl, tharchhuah chhun pawh hralhna marketing-ah la buai reng an ni a. MR-a sorkar hnathawh pawh kan la ngaihlu zawk reng mai nih hi. Loh theih loha thlawhhma neih ngai kan tam si. Heng ho siam lenna tur aiin an chilputna tur scheme An than ve thei hauh lohna tur ni si, an duhthlanna khuahkhirh sak tlat thei si hi kan siam thiam em em a, vote pek thleng chauha hmangaih thiam hi politician ropuiah kan la ngai si a ni. Kan ram leilung mil deuh thlai chi variety sawm tal thlang chhuakin sorkar hian lei sakna leh a thawn chhuahna tur a sawngbawlna processing thlenga inruahman at ngam Kut hnathawk ten a hlawk dan tur chhut lawk sa diam a hna an thawhna tur policy hi vawiin thlengin kan la nei lo. Hetiang hi awm se aw, rawbuaipui aiin sorkar hnate nau thawk ten an bansan phah hial zawkin ka ring. Mizo te talent ropui zirna hi kan sawp chhe chhunzawm zel a, sorkar policy piah lama tlan thei thei an hlawhtling pheuh pheuh chauh a ni. A general in kan pass huk huk a, Khalh fal ngam tak tak product kan neih hleih theih si loh chhan hi education kan hlamchhiah vang a ni. Zirtirtu chi hrang hrang tam lutuk te, hlawh la thei lo, zirtirtute dinhmun chhe lutuk te hian zirlai ni atangin ngaihsan tawk lohna an nei lian nghal a, academic mai ni lo, state hrang hranga CS tur te, Parliament Secretariat-a kan Minister te Tiduka an khawsak lohna tur tal pawh hian kan Mizo IAS an thut hmuk a ngai a, chutiang tur chuan coaching centre, state dang el phak mai ni lo, an rawn el khawp kan neih a hun tawh zawk a ni. Tlipna a thui hma si a, duhtawk phawt ang. Hmalakna fahrah tih hriat ngawih ngawih, sum siamna tih langtlang buaipui reng ai chuan Agriculture leh Education bika change nei thei tur sawi ringawt ni lo. Ruahmanna leh kaihhruaina duang at, bawhzui nghal theih duang chhuaka thupuia nei ngam, inzawrh nana hmanga tan ngam 2023 ah beisei ang aw. Vanglaini article ziaktu Lalkailiana, Thupui, Kamrula hi mnf tan tlak chhan tham a tling. Kum 2023 kan lo chuan kai rual hian kum tawpa mla kan thlan tur rilru lamah a lo lang a, mnf hi tun hma anga term hnih sorkar tur angin an ni lam an inngai a, Congress leh zpm hian term khat chiah sorkar turin an ring thung ang. Tun tum thuziakah hi chuan an tlak theih chhan tam tak zinga thil lian tak pakhat chiah i thur chhuak dawn ang hmiang. Mnf sorkarin hnam dang contractor chuam an nei tlat hi an tlakpui theih chu a ni. RTI Act hmanga dil chhuah document zozai en hian thil nihphung pangai piah lamah Kamrula hming hian Mizoram mipui pawisa an khawih che vel niin a lang. Chief Minister hi a thu ber avangin Chief Minister leh PWD Minister ni kawp hi kan puh lo thei lo va, Kamrul Laskar-a'n Mizorama contract hna lian a pumbilh nasa hi a phenah hian mihring dang hi an awm ngei ang tih a rinhlelh awm a ni. Construction lama thiamna sang reng reng nei lo, engineer leh architect lam pawh ni si lo, management lam leh finance lam thiam ni chuang si lo, vai rama construction company lian nei pawh ni loin hna lian a pum hmawm hmiah hmiah hi mnf sorkar hlei hlei hian an ngai thei lo a, vai rama link nei tha construction company pawh ni lo Cachar district lam mi vai pakhat hnena Mizoram hna lian pek fo hi Mizo mipui hian an ngaidam thei lo a nih chuan mnf hi an tlak palh chuan Kamrula hi an hre chhuak ngei ang. Lengpui Airport lah chu hripui lian lai pawhin Kamrula hian a sa mup mup a, a sa chim zui a, a mualpho hlim hlawl chu ban chu sawi loh. Mnf sorkar chuan Class one contractor lamah an kaisan tir a, a hma zawnga vaibel chhe tel a khawih chet khan Class one contractor pawh a lo ni bawk si lo. Document lama a lan danin airport sa turin February 2021 khan RCC box kalvat siam hna cheng nuai 94.46 man pek a ni phawt a, April ni 24 2021 ah Lengpui Airport chei that hna a hmu a, airport hna ringawt hi cheng nuai 1159 man a ni. September ni 20 2021 ah nikhat thil thuah a rualin hna pathum a hmu leh thawt an ti. A ruala a hna hmuh te chu Airport Internal Electrification cheng nuai 259.81, Centralized AC cheng nuai 440.46, Aviation Complex atanga airport panna siam hna cheng nuai 91.71, Lengpui Airport ah ringawt thla sarih chhung lekin hna lian a vaiin cheng nuai 2819.44 zet a hmu a lo ni reng. Kamrula contract thawh zawng zawng hi social media lama a lan dan chuan cheng nuai 1,163.96 a tling. Chu chu Mizoram sorkar hnuaia Department 27 te budget aiin a tam zawk an ti. Siaha District chhunga Siasi chu chakhang road siamna pawh kha MADC pe lovin Kamrula bawkin nuai sang ni man vel a chang an ti leh bawk. Mnf worker tam zawkin cheng nuai khat man pawh hna an hmuh theih loh laia Class one contractor-a siam chawp berin hna a hmu thei zur zur hi worker ngaih a tha tawh zozai lova, kum 2023 kum tawp vote thlak dawnah hian Kamrula lam tanga vote thlak duh leh duh lo hi a mnf chhungah ngei ngei pawh an phir dawn niin an sawi. Kamrula hi a mimal hian pakhawngaih thlak tak niin a lang tawh zawk a, a hminga pawisa che vel a tam si a. Amah hian a pawisa hi a tel ve leh si lo a nih phei chuan a hming chhiat a tuar anga mnf tana tlak phah vang vang tur khawpin an lo vur tawh si nen kum tawpah mnf hi an lo tla palh a nih chuan Kamrula vang ni lovin Kamrula vulhtute vangah puh zawk tur a ni ang. Lalkailiana. Awle ka channel min lo subscribe sak a, min lo share sak zel turin thlir tu te kan in ngen e.